Krista Dinchanna November ni som pani Siamthatna Thupuite Tûnah Châwisân Ngai ithil hmu te le thil om mek te le Tûnah thil lo om tur te chu ziak ro thupuan bung khat cha som pakwa tun lai huna thupui kan Châwisân tur chu Siamthatna lai huna chanchin thapom tu ten an lo Châwisân to thupui tho kha ani kumsang kha zanga somni pakwa a ramchhung million te died of spires a anin hmu khom khan khovel be seina chu noi bovin a om don ta emoti tur ani a khata pung khom te hne na khan lalber thupek sa kho zalen na khapna chu puan ni in Siamthatna thurin te thedar zel chu khap ani boka khovel thu in chu poimo chu rin na pasal tha tlem te che zui dana a in ngata Siamthatna thu tak pom tu te chu hun pakhata anin mukhoma lungrual taka an thutluk na chu thupek chu ido dal tlang u chia le thashia na thu a hi chuan atam lama piang ti hi ani ngot theilo an ti tlanga an hnial kal na thu chu ram ro rel tu te in khom ma a chuan an thelu ta ani he in be na hnunga hian khang siam thatu ten thu tak le sa kho zalen na puan zar sang taka an lo khai to chu chhun zom turin pathian in kan kova angata athu hriat na hmanga mal som na lo vur to te chuan chu thil thlon pek ro pui taka chuan mo an phura chu thu tak chu keima ni tan nge ye pomin kan che chhuwa pui turani mani tan nge mani a pathian thu zir na hmanga kan zun chhuwa chawin chung thu tak te chu ani na angin kan ngai hlu theyang Protestant kaushan te chuan pathian thu in a hnol thurin te chu an lo pom ta a Luther hun laia pop thu nei na hmanga an kaushan thurin te zir tura anin nor luyang khan chung te chu mi te hma a tar langin an chia le thasiat na ngeng chung tura pholan tur ani in be na ngai buk kha thar thole tur ani a mitin te chu in hial na a chuan a khoi lama nge an tandon thutluk na siam tir tur ani mi ten thu tak chu hmu a cross put pui angai don wanga an pom du lo ani chuan setana thlem na lama kong anin hon ti na ani chuan adamale evite angkhan dot ring turin akai hruai nge yang an ma ni ti thiang hlim theina tur thu tak chu tharau ti chatu bum na hlim om it awangin an hnol le mai thin thu tak hlu ber ber te hi kal swal na rap thlak ne na kal dun deuh rial angin alang fo mai Kristan ama zirtu te hne na atiam sak chol na kha minol puin om der der na le taksa chol na angin an ngai lain he chol na hi Krista ngong kolba puina apur rit trom puina athu nuai rol na le in ngai tlom na nei na atang chi a don thei ani